Alpha Mizo Production YouTube channel and to le ngai thatu te chibai vekule nun chung chu hei buang puya milar kan han kom thei don ani ya alo mom khop mai ani hi tun line tur te ne ya search pa te na thia la te tin lung le lam te thleng poin hun azu mang kwa la ti chuan zanina hei hun thatak mai min han pe theya nakina kan soi chho zelanga ama hi mi talent nei thave tak mai ani ya zai lama te po icon te idol te po lo tel to thina khang lai de tang to khan mi tam tak chuan kan lo phe to in arin oma man ni loka talent han ta mo talent show talent show khan an tel le khat tang khan alam thiam zia te kan han phe chho le ti chuan Mizoram hun sang phang turin ti hian ain buat sai ve a chumi kong a chuan hei tun line kan ria kong te chiat lu tu ka wangin duang pon na tlan kwal theilo wa ruwa te sur de rang bok na a program te khai lak veu thina untuma po hian mai chana hanin kom kha cha kom veu na in ama hi mundanga om thata wangin phone call in ti hian all Samsung in kan hanin kom mai ani ya hun thatak mai min pe ka wangin ma sai bom pui lom thu kan thil cha kai pole te chuan hei mi tam tak chuan an thretonga ma se la fellow te po hi om ve the ania in khwa in veng te koi hmuna nge khosaka eng angin nge khosak ti te kan soila thanga kai hi khojol veng thar om kania kai mai in le lote kadin ve a chuan kai mai in kanu le kapa te hian min thi san to a kanau panglai ka te tanga hian kanau pang te ta thang hian chuan kai mai in kaparola unaute nei loin ti hian ka khosa a chuan ti hian ei zongna mumal ka nei lo wangin talent show kan ti ta kan lar ta ka khan tin concert te kan siam chhawani ole alo mom hle mai ti chuan hei tuna hian khoi ange concert te nei ve to khoi nge ma chop te la nei le lung le ka bei to na thiala te ka bei to cherchi pa hian ka bei non le a pathian zara damani chuan ni lai tho than hian pa then zola son india zinga le ni leng in ti ka tuma ani chu program chu lo siam vek to ni mo ani chu tuang ta ni ti thei tura ngai tai langin ti chuan hei talent show tang khan zoram hian kan mer fiat tak tak deuh hlek chani in kan ria lar chho ta view maya enge lar hi anuam mi ti zong ani em nge se om mi ti i lar awang hian phone call ta hi idong na sa thinem enge lar hi i lo thir ve dan a ma han milar te kha i lo mu ve fo in ka ringa milar te kha i lo ot ve thin nge ot ve thin lo ti te kha min an su sakla tin lar hi nuam mi ti zong ani em ti vel te po kha han soila thanga ya sei chak te kan lar hi ni pui hian kheve se the lar hi chu lam hi chu ei zong na ta ni chung thalo ti ka khe thawa ma se lar hi chu alo nu ma thil milar tam chen tam tak hi chuan car te scooty te ei zong na te sofa te tv ten donga ke hi chu kalar dan hi chu si beile ange thil pek in warlowa min chiat na min bola min soi sela inun dan hi tlangwal sel thani vesi engwangel I concert te isiam engwangel na te thok ta che min ti fo kan din mun te an kheto lo wang hian lar ni hi chu soi sel na le musik na hi ani meya ka tia ke ma din mun na chon lar hi chu som ka ti ani chu nia hei milar tam tak chu feedback chatak tak ten donga ma se nang chu achi ba yang zong ti vel te lam thim kan tilu tuk che ti vela khan an du tok ru zel dok mai ni mo chu ange milar tam tak then kha thi chuan pan hin le ya ti pan pakhat ma hi ka nei lawati hian ka bom do hi petrol mana the hei dam nang pon I khe thawang ka sel lo ne te po hian dam doi man te di dam doi na kom man te hi
thì hiền cả bom đồ trong hiền cái in tum đi khám khám mà ba te kan nei te hiền ba te po hi mình lâu sẽ thiam rồi cái gì thế này anh ấy chung nhà hay nào ba rồi lần na hậu về là ngã te hiền nên hay kia mi thiếu bẹt đây là tây mấy thì thằng ba chập bang ấy nè hi na thục rồi thì tất cả lâu ông về phẫu chuyện mày à thì thằng ba lại ít chặt lại tất cả chuan in na tất cả thục nó sẽ về nín cái gì à chính giải phụ tất bộ han in lộ về lốp chuyện đó van kala i char te kapua ten so thing te mà tu mà te chuan khwai kong lampa so so thing mun te kan nei ve a chuan sang chu ka ti be ve a va mis bom te ka siama ti khan vur te ka zuara ti khan ti sang in kan nei ve a chang chuan so thing mun nei lo pon so ai mun te kan nei ve thin ani chú lại chú cái in còn sẽ là ngạ anh nghe khang anh nãy thọ thấy lại khan chart tin bút tì về te khang nghe lo cả anh muốn xem so thiên muốn xem tì về cả anh nghe ai xong nó tắc cả te hiền ngay so thiên muốn chú ăn lo vắt lo kan khi sẽ kan đầm lo in so thiên châu hun về là buổi ra kan khi sẽ lo chuan nang ma chú cái này bóc xe rồi han bùi tu kan này lo vàng hiền chuan char kha chu put chu anuama theka khan kan hlo kha daily kan ti kha chuan kan hlok vak lo ni theka kha chuan sing tel kan hlo ve ma se kan darvel apil kha chuan kan chol le wang khanga ya ha sak ve ni ha sak chu anh zat tang ai put chin chang in hei barma hoi nan put chu ania barma hoi ti dan ang chun phurin kan phul thin ani phur hian pali panga te kan ti thei la i ti khan barma ina phurang hian tung song khan in phur mai mi hei kong chho do hian kan phur mai a khai wa ha phak don ve kong te hi zo la vak lo kong chho hi tlang pu kora mi hian zei tlang pu ya chen tam tak barma hian mo kong mu mal po om lem lo wa han ti khan in han in hai ko chupain kal deuh top mai ni mo bong tu tho hi kan kinga kan serbi hi kan siama ti khan kan thiar nga hun kha lo kan lak hun ni me ya kan thiar zo ma chu lo kan lo theka chu advani na lak thelo ni daily chuan advani na lak theita daily chuan anuam chu nuam ma se ni tin khami hun lai kha chun voi char put khata khan jani ta ni pani kan put khan jani ani ta tunami theka kan ti kha chuan sing khat sing ni ti pon ati theivek ta ni ani chuan hei na thok te po hian van kal ti vela te mun sang ta khan lo om nual to mai zora ma hian yom kwal ve nual to mi khoi khua te ngai lo om ve to le van kal ania nei don kho hai ti te sota i sakordai lampanga son rotua reilo te kom to chuan rotua darlon ti vel te chuan aizol ti te i sota lungleng te lungleng chuan ngai va tho fu in hep china me lungleng chuan nge i chingi thi te chingi te so thing te kan chau thin ani chu ti chuan enge so thing in chin ve lai ta chuan in engzat te ngai thar ve chang chuan lo tho vel kan ti that vi chuan chang chuan kuntal khat ania ma se kan ti that ber lo chuan kan sel chin kha ve ta ni ke ma thok ngor kan ye wang hian kan ti seng thailo wang hin kan sel chin te po oma chuan kan sel na chin chu tun kuma khan ka thenom pa khan kan sel na china khan so thing ching ve kata ma sa kha ring ve mo ani chu ti chuan hei na hi i thok le thei ta vak lo tat maya enge chan ni ta ber mai hetiang anga na in tho le thei ta lo na chan hi enge i se sel lo na te eng nat na nge
in nei chota arai to empty ta khamin han si lela thanga doctor in a seidana chuan ei chiat wang ati do bera ei chiat wang in jun khum mi ne ya ei tha po ani thowa ma se ei chiat lu tu ka wang ei chiat wang hian i jun khum ani theya i jun khum le bp sang le pum thalo le nal thalo le i nge nal thalo le khup thalo hi ka nei ta mo chuan doctor seidana chuan ei chiat atang po hian jun khum ani thei ni atia ma kai nen tir ma saber kan ei tha kha chuan ani thei thowa ma se i parol tir hian ei chachar char ani ti zongin min ti ta check vek ta de khan pum lam te po an check ta pum lam pang po khan check a doctorin i pum pui longa pum pui an sarine ya min tia chichian ti khan pum pui an sar tam do hi kai chal lo wang hian ka pum te hi na reng thina tuna po lunglei ka kal khan lunglei doctor pun in enkol thatingai idam re hi ka ring lo tin adam doi te min pe ai tha ka me ka ni tuna po ani chu awasia lo ve ani le chu doctor chuan alo puan fai de ovek mai chani mo ye chiat je ta chu ani le afim shimin nang ma choi nom sia ei le in te chu in tui tu thai view lo me an sei da tila han sei nom lo chu po lo ma sela ni ma sela oi me le vc te hian min puina savea kan khojol vc le oi me te hian tuna ka in mun te po hi oi me le vc ten min le sak ania chuan bu fai ka nei loin oi me le vc te ka sena chuan thing ka nei lo pon thing ama te chon ka tuat thina tu chon case ka neya ma se dam doi te hun min ruk sa ka wangin kan oi me member obiluin stop min hoti ren tu na hian ani chuan ka inar te thalawai pum te thalawa chu lung lei wa jin da te po i pum te na a tiang ang chuanin har sak na te wa tok le nia i enge lung lei lama te an lo en kol tha che mi thlenin te wa nuam em thlenin te hi chuan nuam thowa ma se kon sa na lama hian social ne nei hi ka tong na sa eng wange i sangwal thala si kon sa ti siam ti ten tia thu tam tak ma se LTP channel nei ho chuan ni zot vak lawa bazar mi pui te hian ni zot fo ni ani chung nia mi hring hi hetia han in thliam mai ang hi kan lo ni lo fo thina mi hring hian eng ang nge har sat na kan to eng angin nge kan nun kong hi kan lo sual ve ti te po hi anin sa lo fo thina buang puya po comment lama te khan ke ni pon kan lo mu ve fo maya tlangwal thalai pui si na te thokla hetia mai ma ni chom zo lo chan tu rom lo ti te kha kan lo mu ve fo thina ni ama in soyang khan zun thuma ne ya thi sen sang anei boka anar fa thalo bok nen apum te thalowa tiang chuan hei tlem lai deuh khan ani pon men ron to hei kan ina te men ron zong chua ka atak sa chak lo dan te po kan ria kan mu puya tin mi hring hi tu ma hi kan du wanga piang kan om lova buang puya po no pangte ni lain anu le pain a boral sana ama hi kan in ria na rei to ma na kan in se to ni pe chuan min lo thelu tuk to lo deuh hlek zo ka ma se kan han in soya min lo thevio maya tiang hian aram chang a te omin a hun amang kwal ve Manipur lama te in kho chua na tak kha Manipura khan sen von lama ni em Manipur ner numa sialmat inkar numa kanita ma se kan min en ko tu ten min sei dan ani ani chung nia ti hian hei ke ni te point chung te han biak po dan te kan ngai to kan lo boi pui ve to ma se chung te kan ni han ti po hi tu ma ke ni pon kan mu zo lo wa kan be pop thei lo wa kan naw ni han ti tu po hi nom mang tlat lo wa chu han soi khong ai thak kan tum na po ni lovin thil soi nuam po ni lo wa ma pon lo kha thiam sela kan din mun chu kan din mun ania kan in zet tri tre ta wang khan kan din mun kha dang lam pha chuang lo wa
adin mun hi heti hi nia asayang khan a that lai te chuan thing zai te po pulop lopa tin so thing mun te siama ting ang chuan a tul kha thoka ainen kol ve thei mani ma sengin tu na chuan hei ti hian na ram han thok thei chi khani to bik lowa wangin tiang hian ama talente pho chuakin rem chanang a tran puina lope ve turin bom ten do ve ti chuan ama po hianin lom thu soi te kha du in kan ringa na thial lama te set chip lama te lunglei lama te po ama khongai tu te khan engemaw zat poisa te po an lope ve loma tu ban kan nei chuang liam kan pelawang kan nei chun angte niang ti khari noma khang angte kha bo pui lom thu han soi sim la channel kal tlang hian a tha anga nia lom khop mai ni hei lom thu soi na hun te min pe a nia lunglei te na thial te ti khan ser chi pa te kan bom kan do a then nei lo chung in lo thla ka therin chenga te cheng som te cheng za te min lo thak saka alom khop mai mi puin min lo lut saka tuna then zol ka kal tura te po hian ni lai tho thana hian pathian zar dam chun ka phenga then zol lama po tuna ti chna lo en ti chuan min lo thak sak ram ula alom viawanga hian ka bom do hi ke mai tum din dana le poisa ka lo khol ve theinan ti in ka lo do ve a lunglei lampang te po le lunglei lampang te na thial lampang te ka se chip te ten ka lo do non ka lo concert ngun pun min lo hrethiam ram min lo do then tam takin min lo soi sel thin ma ula ka lom min lo thak sak ram ka kan lo mani ti ha ka lom thu sei ve thiam dan ani ole ni trong kam te duang ina thiam lu tuk lawa kha lom thu sei na te kha kan lo pom tlang thei tura kan nga ya tin hei ama hi apula hian ron sei ve fo ma ya mi ang ma ya lo ti kwala lo chai kwal thin te hi kanom thina mi hring hi kanin nang lawa bong pu ya te po zet tu cheng lawa ka tong tun lo ho lo se kai suai tu thatak nein anau pan lai tang khan nu le pa ang chunga sei lianin khosa chho ni seng chuan tun din mun angot lo deuh hi chuan adin ve arin ma se mi hring hi an kol tu le kai suai tu tha kan nei si lo chuan kan du ang lo deuh te hi kan chunga hi na thleng fo thina tin hei tu na po kan mu le kan ria tangin adin mun te chu heti hi ni ya mi pa ngai po hi mi in mi an chon chai tlat chuan mi emo in ti deuh tlat chang hi an nei mai thin man dewa khan mi pakhat chu dam lo emo in maya amutlat mai mu reng maya ma sengin ma nai nei hlenem kan han ti po khanin kadam lo tlatani ati deuh tlata doctor ina en kha lo phul ve me doctor kan han en tira ma nai nei lo ve chuwangin tha pangai takin omla cho te thattakin ei don dia atia cho te po kha alo ei thei em rang thoba na lo nei mi lo doctor ina khatia nga an ti ka chuan kadam to ati vele maya cho po thattakin ei le maya adam lo chung kan kar khat deuh tho cho ei lovin om manani tiang chuan ni hring hi kan inang lova kan treat dana zer hian mi hring ru su khlek te poi danglam thei ani ti kan riat kha poi mo lein ka sia he buang puya chung changa po comment te hi chu thu hran ania phone call lo bia chumi khami channel la chuan lang to su chumi khami ya chuan lang la chu tiang kha tiang chu soi vak to su pathian thu te soi chu ti khati tia mani du dan lo her kwal tum pol te po kanom ve thina khang te kha ama po hian angai thei bik lo ti kha kan sia ta tha pathian thu soi te kha tha kan ti lo chuan ke manin soi lo mai turania ani chu ri ruwa ve tla chu wangin pathian thu kha soi ve ni mai kan ngai thap pe lo ani le ngai thak lo mai turania minun dan zong akke pa khoi en rola kan du dana tir tum hi chu mi a ber po hian an du mi lo ke ni pon kan du lawang chu wangin hani ko nga hian ama buang pu ya po kan hriat thiam a poi mo he phone number te tin mo dara ke mani te ngai point a chu tiang kha tiang ania tia min ron deal tu te lo per ve chang te po kan nei a lo thei lo thin a mai ro chu khang ang khan
lo in pe kual ve zela ka soyang khan tu tena mo pangai takan lo treat lai khan amariu rutina thei tur zong le anun nual roi thei khopa phone call manga lo bia lo ti lo chon chai thin te khan oma sa kan ti lo khop maya khatiang kha lo ti to lo ram tur point kan han in ngen chewa kan tlan pui theya ama kan laina takan khongaya kan pui ani chuan kan lom lutuk apui theilong na kha stu ma in ti lui theina po kan nei lawa kan in ti lui bok lawa chuti rual chuan ti hian ama in ai le in tur te ngai tuin na ram thok thei ni to lawa ama nga chan china soi vek to mi kut koi mi thil pek adon chu di tho ma se eng ma ti lawa ma ni na oma patiang anga uame te khotlang hroi tu te thil pek dom ringut ang kha tha ti pik lawa chu wangin ama talen nei ve ang te bang tangkaya kholaya te hanzaya han lama khang mi nan lo huwa an ram cha nang ang lo pek khong te kha topa mi khongai na don top tu mai chuan a thajo ka tin tiang hian a ti ve ram ania khalaya te po kha kan siat thiam pui kha tha khopin ka sia khalaya kha kan soi kai ru ani ke chuan hei bom pui ka the enge ni hei na ma cho ni om sia vacancy te hi alo mem milar te nya betu te hi nga view om sia enge ni chelam panga te hianin ingai tu vak lo nge nia nula lampang te hi enge mo vacancy te hi lo mem le vacancy chu kan ya ma se me che tam takya min bola min du tak mani ti na la hian kan melan in chiang do chuan min ban le mei thina thai chu longsaya te po khan ma na bial nu te po kan ei to ma se kan melan in chiang do kha chuan min then hal dei me ya indong bol na ngai pon min du ta sa rong bol na ngai pon min nei ro ti ka ti po hian an piang thar vak lo ni ang tiam min then hal dei zela yen tala sangwal zel mai ni pathianin arwat tak iton huna chuanin in lani ve chap mai tura ngai la tro vacancy lo mani ti kha lo khreta ila a thange ti chuan hei tenzol lama te po concert te kharon nei le tuma an channel longai thafu te ga no mani chuan lo troyom thei te po kha no mani chuan lo troyom te po kha thei vek ani ti kha kan soi kai duwa enge ni tenzol lampang lo en te po no minarin no ma an soi du te nei em nie mani ti hi a that lo na chin hi awm ve kota te hantila dor nei tu te hian ka yin thal thei lo nge ti fo hi om thina chu wangin puitu kan nei kha chuan kan puitu te khan min lo dir sak khan amoi ve mani dir chu nom lo mi khwal te kan nia mer khet chiang lo hi chu an mani hian an ti vak lo thina wan mer khet sa in an biak kha chuan an rem ti le mei thina ai cherchi pa po mani ka ti ma sak khan ka mer hi puitu pani kanaya khami te khan min dir saka ti khan an lo rem khan lo ti me ma se ituna po rini te po khan kan dila an phal le me ti khan mer khet sa kha chu phal ania mer khet sa lo hi chu phali harve ni ni tenzol lampang te po bazar ve la khan han lama han zai te kha adu ve khang te kha lo mu lo ngai thafu kan no mani chuan in rem chanang ang khan lo pui thei ula kan tu khop mai ti kha an han ngen chewa ti chuan enge ni zoram mi pui te hian he an threpo ta khop mai chea milar tak kilomita lar te hi ha sat te lu ne enge ni ai kona te ai dola te po khan in tel zeu to thina enge ni nang ma hian chuan talen hi inga view di hian alanga hang itel ho to na zong han enge nuami ti ber lam kha telen so khan nuam kala ti bera aluam na chan mem chu mi pui khan min en hala mi pui khan amin lo me ma kha khan nuam ka tia ai kona le ai dola te kha chuan atira mi pui en sema an en vak lova chuan siam thu thoa te po kan lo ti ve to siam thu thoa te chon FTA cha ta khan itel ve to tak mo ma sabera khan ma pui ti ma
tir deuh a khan ka ti ve masabera chuan vaila saka khan I ram khata ka thangal ve vaila te khan ani chu vaila chuan eng hlang in sak ve deuh musu thoro ti vel khan kha ei mitam takin ang fiat karing to lawa ahang khani sa thau se vai lai sathiam ti te poyan lo kha toin karing lawa toy te mi han sak la ka van du em o musu thoro de mulai lai hey musi ti jong khai kala khia khai ifa kha toy to ve theng hil than to ni mo theng hil a rei ve le to khang ang te po kha han zip thale la hey I kon sat na ve la te hianin arem chan na nang khan han sale ta la vai la te hi vat thom ve ni ba ma se vai sa te so hin la ti don lo wa ti don huna chun kan zir veng chu katia nia hey kan sai thiam singa hianin vai la han sa thei te hi an tam mi lo nia hey asa thei ni kha chuan amma sa pol khai ni le mai do na la te chun sa thei tam puya vai la tak hi India rama kan nia sa thei min tam riu ma ya lo in buat sai la I tur le zel na ai zol la ma ta phei chuan I sangai thei to tura ngai la tro ni kan lo zir ve ram ranga tu na po hian hei el zo netin talent show be yan tuma ta po hian talent show zo netin an bu sei tura ta po hian ilam te po ka zir le chawang chu ka ti dawa ani le kha APS in an bu sai a khan pakhat na khai ni chuak zo talawa khata khan enge lam zirte tu te khai nei ve reng en kai main ka zir kha talent show an soyang da uma puyan ni zo dang do khan kai main ka zira jana hian dar so pakhat theng ni ka zir thina mi u farhi homan cho hian ka ho thina chuan san khata hian za thumin ka ho thina chuan dar so pakhat theng ka zir thina chu ani mai ka in bu sei na ber chu ani chu te ni chuan iti le na tura chuan lam thiam te po kha jetir tu te po kha in ruai ve thei to tura ngai tai la tro ani LPS just nu tei khan kum khat ve ka lo ji ti rang che ti a hei kala I va van ne ve a number hi kala nei lo wangin ain azol kalhuna aina anina te kan kalanga kanin ko manga ani ni sitir hal thei ni khachuan azol kala cham hri do karing sarvik ate po khan an he me mang mo sarvik to rate khan nei han zirla ei tu ma zirtir ne lo pon kha ti khop khan mi nan du cha training thapa ai ta khan nei han zir phei la chu khi tay om mấy thầy khắc ring đâu tất mày enge cái sang thế vậy mà ai chuan zir đâu là chu bây giờ chu sang cái thiam đâu nga có là sim nuông đâu khan sing có là sim nuông đâu khan chuan các pakhat na kan ilo pon pahi na pathum vel chu kain bây giờ về đâu to yang zir đâu là chu zir ma kan lo siang đâu khan min lo muak ve to nga kan khwa ten baka lo man ti thang ang TV te kan lo dong ve nga sofa te ani po kha lesi po kha lo man kha dong hnem khop maya ti the thom te ko lesi lampang ka then te khan min lo fil thom te ka ria dong feng ai turin du sakna kan lan sia lo thing tur hi chuan thorim ma sakhi nga ya klap khop mai la I thorim na chuanin dong feng ai tura po ngai la ma chazok khan kan lo be sayang chang atro ania pathian zar dama hei ka sel na te that chuan chan chho so ka tum ka sel na that vak lo I chuan zirna hun hi ka nei thei lo ni pum hi pum lam pang hian ro rel thina wang hian ka thilei thei lo thina na hian zirna ka pum te nuam chuan kala zir thlau chu ti rilru chu ka putho ani chu pathian zara Israel na te po tha chho ve zel tu ra ngai la tro enge lung le ai dam lo nu wa tong khan lung le trai ron ho chho le khan izuai de rui mai hian ka ria
inun phung trim po kai kal lamai khan ikum na lo zui nan kol khep inat na ngong te po nianga dam doi te lai thaem ai tha mani lukha cherchi pahian doctor kha corona doctor khan itak sahi chau dawanga ma sei dam doi hi an cho hi ai thala khamia la thalo chuan ripte khai te po ti te po langai mai the ti khan min lo filani ani chu enge di atop lam mai don tai la mi pui ta ne na nang ma nge ina han soi ve sim doi nei te kha han soi ve le ta la va thadon ve mi puin tian min lo en dan te chen tam takin min lo en dan te dik lowa min soi se la soi sel mai lovin ange a that lo na la yamin chuan min lo hril mai se nge music chung chang ber hinia chen tam takin ne ngai ngor hin ti an tia ke ma hi ti bachang hian download ka thiam lo wangin tuna ka music te po hi ka thian te khojol ka thian ten min lo thon wanga music hi lam thei chau ka nia ke ma hian music hi ti dan hi ka thiam lo wang hian engma le kha thiam ka ti lo wang hian thian ten min pui wanga music ngai ngor hi kan ti wang ania thenin an phe thiam lowa ngai ngor te i ti an ti hian an phe thiam lowa ke ma hian engma ti thiam ka nei lo wang hian ka pe top khani me ya vaila te sapla te kan ti hian lap song te kan ti hian piang thar ve siang wange lap song wange ngai ngor an ti hian katan hian som te ka ti chini ke ma hian adang han ti mei dan ka thiam lo wang hian ti min ti tiang min ti pui tur contract thadau te min lo ti sak tu te se chu alom le zual khopang ti te karil ru oma ke ma hian ka ti thiam lo wang hian min ti pui tu te hi music nal dau te min ti pui tu rim se chu hian sign ka thiam zual le karing pathianin ala pe mai tu ra changai langena thang tro hutun chuma tan chuan kan du tok photanga chuan bun ram chang ma sabera income le tet mela a hot zong de lek te point kan lai ra ngai la thang a tro le tun chuma tan chuni du tok photang le